ZPM atanga chhuak a, ZNP din thar lehtu mi thenkhat chu vawiin khan ZPM Working President Pu Ke Sapdanga'n an party-ah a lawm lut. Vawiina an party pisa a lawm luhna inkhawmah hian ZPM Working President chuan tun hnaiah chhan hrang hrang avangin an party-ah an lo haw khawm zel a, mi mang angte tlan khawmna nih chu a lawmawm viau rualin inpui nghaktute pawh thlamuanpui tham tura an awm a tul tih a sawi a, ZPM kalphung an rin vanga An party a mipui an tlan khawm chu a hlu hle tih a sawi. Pu Ke Sapdanga chuan ZPM member nih tul ti lem lo, pawn lam atanga venpui tum mi thahnem tak an awm chu a thlamuan thlak hle a ni a ti a, inthlanpui neih hma kum khat la awm chhungin thahnem ngai leh rim taka an thawh chuan Pathian malsawmna leh mipuite duhsakna an hlawh chhuah ngei a beisei tih a sawi. ZPM leader Pu Lalduhawma pawhin ZNP din thar leh zinga chhan eng emaw avanga la khaw tang rih te pawh ZPM-a haw khawm vek turin a sawm a, Brigadier T Sailo hmathlir tih hlawhtlin duh te pawh ZPM chu an awmna tur an inpui a nih avangin haw turin a sawm a, Brigadier T Sailoa hmathlir Kawlphetha chungchang leh Basic Needs chu keng kawh a tipuitling thei tur awmchhun chu ZPM a nih avangin A hlawhtlin duh tak tak te chu ZPM a awm turin a sawm a ni. Pu Lalduhawma chuan ZPM chu thu dik leh dik tawk lo pawh dawn lova tawng chhe tin reng nen beih an ni a, heng anmahni beihna hi an tan malsawmna a chang thei tih hria a, hman tangkai tum turin an party mite a chah a, anmahni beitute beih let chu a tul ber lova Pathian ngaichang zawk turin a chah a ni. ZPM President Pu Lalliansawta kaihhruai inkhawmah hian lawmluhte pawhin thu an sawi a ni. Zpm Working President Pu Ke Sapdanga chuan zpm zawm tharte lawm lutin member nih tul ti lo pawn lam atanga venpui tum mi thahnem tak an awm tih a sawi. Vawiin zpm chhungin khawmah thu sawiin Pu Sapa chuan tun hnaiah chhan hrang hrang avangin hmun hrang hrang atangin an lo haw khawm zel a, Mi mangang te tlan khawmna ni hi a lawmawm viau rualin inpui nghaktute pawh thlamuanpui tham tura kan awm a tul. He pawl kalphung rinna avanga mite an lo tlan khawm hi a hlu leh zual a, he zpm kalphung rinna hi kan rilru put hmang ni zel turin kan duh thusam a ni. Zpm member nih tul ti lo pawn lam atangin min venpui tum mi thahnem tak an awm bawk a ni a ti. Zpm leader Pu Lalduhawma pawhin thu sawiin ZNP din thar leh tu engemaw avanga la khaw tang rih te pawh lo haw turin kan sawm a, Brigadier T Sailo hmathlir tih hlawhtlin duh te pawh zpm hi in awmna tur a ni, in inpuiah hian lo haw turin kan sawm vek cheu a ni, a ti a. Brigadier T Sailo zirtirna pawma a hlawhtlin duh tak tak te chu zpm ah hian an awm turah kei chuan ka ngai a ni, a ti bawk. Inkhawm hi an party president Pu Laliansawtan a kaihruai a, ZNP din thar leh tute leh mi thar dang an zavaiin mi 30 zpm ah a lawm lut tih an party thuchhuah chuan a tarlang.